Jiang Yan chu a pu chuan Lao Jiao hnen atanga ram a leina tur document vel ruksak tura hrilhin Jiang Yan erawh chu a lo hlauthawng nghal hle a. An inngaina lo bawk nen bakah mi hlauhawm tak a nih dan a hre bawk si, a tan chuan thil awlsam a ni dawn lo tih a hrilh nghal mawlh mawlh a. A pu chuan a laksak thei dawn a nih phawt chuan a duhsak tawh tur thu te hrilhin Jiang Yan pawh in lamah chuan awmin a rilru chu a buai hle a, Jiang Wan a hmuh chuan ngaihdan thar a nei ta. Vin tak hian Lao Zhao hnen atanga document a mamawh chu laksak tura hrilhin Jiang Wan erawhin a tlan chhuak thei chiah a, chutia Lao Zhao laka inbar luh leh nghal mai chu a duh bik lo a. Jiang Yan erawhin a ti lo a nih chuan Jiang chhungkaw hnenah nupui tlak a nih loh thu te sawi a, an inneihna chu tih tawp a vauin chutiang a nih chuan Jiang chhungkua chuan an chhuah dawn miah loh thu hrilhin a kalsan ta nghal a, Jiang Wan tan chuan a harsa hle. Chutah a nu chuan rawn biahin a unaupa harh tawh thu a rawn hrilh a, Jiang Wan chu hlim hman hle mah se, a mawhphurhna hre reng tur leh a hna a tlin lo a nih vaih chuan a unaupa chu a kuta a awm reng tur thu sawiin a dah zui hmak a. Jiang Wan pawh rilru hrehawm taka awmin a tih tur a hre chiang tawh hle a, a ti lo a nih chuan a unaupa nunna in a tawrh theih zia hria in a tan a unaupa chu a neih chhun a ni mai tawh a, thil dang zawng aiin a pawimawh miau si. Lal Zhao pawh a office lamah a nau pakhat nen inbiahin an ram lei dan tur chungchang vel an sawi lai chuan kawngka rawn riin Jiang Wan a rawn lang hlawl a, Lao Zhao chuan a hnathawk chu chhuak tura signal zuiin Jiang Wan pawh a rawn lut ve nghal. Tlang takin a thil duh chu a hrilh nghal a, Jiang Yan a tir a nih thu nen lehkha chu pe tur leh a aiah eng pawh a duh a tihsak tur thu a sawi tel bawk a. Lao Zhao erawh nui sung hian Jiang hmeichhe ho tih dan em ni lo ti kualin chutiang a nih dawn te chuan a nula ni turin a sawm ta hmiah a. Mahse Jiang Wan erawhin chu kher chu a thei loh tur thu sawiin kawng dang zawk a awm lo em ni a ti ve thung a, Lao Zhao erawhin eng ang rinawmna nge ni ngai tiin a unau palak tlak lo zet laka rinawm ve tlatah ngaiin a nuih sawh ru hle a. Jiang Wan erawhin a unaupa Sile nen an dam khawchhuahna a nih vangin Jiang Yan chu kalsan thei a ni hauh si lo. Lao Zhao chuan ngaihdan rapthlak tak Rawn thawh chhuakin document leh nangmah hi inthlengpuiah sawm ila a rawn ti leh khauh a, a duh ngei a rin thu sawiin vawikhat biak chhin a tawk ang tiin a phone a phawrh zui a, Jiang Wan chuan lo dan tum ve mah se Lao Zhao chuan chelh betin ngeiawm taka nuih khumin a phone lui ta tho. Jiang Yan hnenah chuan Court, an inneihna tur party zana mi kha a ta a nih thu leh zankhua a a bula hun a hman thu a hrilh zui a, Jiang Wan chu a thinrimin Lao Zhao nui sawng te chu huatna nen a melh tawh a, Lao Zhao lah in eng atan mah a ngai lo ropui si. Beidawng tak chuan a ni ang ui a chu lo pan lo tawp tur a ni a ti mawlh mawlh a, hlauhthawhna nen a din lai chuan Lao Zhao lah chu Chair a thu duaiin a pasal hual Jiang Yan chuan Jiang chhungkaw ho a hrilh a ring em tih te zawtin Jiang ho lahin an chhungkaw ti hmingchhe tu chu an buaipui zui tawh hauh lo ang tih khum velin Jiang Wan chuan Lao Zhao chu rapthlak tih hmel tak hian a melh a, sawi leh chuan tur pawh a hre tawh lo. Rilru na taka chhuahsan a tum lai chuan Lao Zhao bawk chuan rawn pawt thutin a mal chungah a thut tir a, Hrilh tak tak ila engtin nge tih ang tih zawtin Jiang Wan chuan a thusawi chu a lo ngaihven nghal hle a, Lao Zhao chuan a be tak tak lo tih a hriat takah erawh a thaw huai thung a. Lao Zhao erawhin hlau taka awm lai vel kha hmuhnawm a tih thu te lo sawiin Jiang Wan chu kaltir mai a tum lo a, an inremna ang ngei chuan che tura hrilhin Jiang Wan pawhin a tim buai loin lungngai lo tur leh a thu a zawm zel tawh tur thu hrilhin hun nuam tak a hmanpui zawm ta nghal. Hun an hman dun zawh chuan Lao Zhao pawhin document te chu a pe ta ngei a, Jiang Wan chuan a rilru tak chuan Lao Zhao laka inhnuh buai leh vel chu duh lo hle in tlanbo dan awm se tih a ngaihtuah zui a, Lao Zhao lah chuan a rilru hre thei ni awm takin A laka chang tun tum chu a chhuah thei tawh dawn hauh loh thu lo hrilhin a tum lui a nih ka chuan tiin a thusawiah a chian hmel hle a. Jianghuat pawhin a thluak tha tak chu vawr ve nghalin nui sang hian engtin nge a laka changin a tlan bo theih teh reng ang ni lo tiin a hmel pawh hlim hmel a pu lui nasa hle a. Lao Zhao chuan a nui hmel aiin a ṭah khan a ṭhat zawk thu lo hrilh daihin a hawisawn zui a. Jiang Wan kal tur chu Lao Jiang Yan kut hmawr pawha a taksa chu khawih tir lo tura hrilhin a thu a awi lo a nih chuan tiin a vo zui leh hram bawk. A hun ngaia rawn hmu leh thuai turin a hrilh bawk. A naute a thlah tir hnu chuan a naute zinga a rin ber chuan a chet dan chu mak a tiin a zawt ta hial a. Lao Zhao erawhin engtiang chiahin nge an awm dan tih hriat a chak vang a nih thu hrilhin a tih tur erawh a sawi chiang dut chuang lo. Jiang Wan in a kir chuan Jiang Yan leh a bialnu te chuan document chu an lo en vat a. Jiang Yan a bialnu chuan hetiang thil hlu lutuk la thei tur chuan eng hmanraw tenawm nge a hman chiah tih lo zawtin a taksa em ni te chu a ti kual a. Jiang Yan pawh chuan melh deuh khawiin Jiang Wan erawh a buai laia a lo lak ruk a nih thu sawiin thil harsa tak a tihsak hnuah a lawm ve miah lo em ni tiin Jiang Yan chu a zawt zui a, chutia rinhlelh hmel tak anga a awm te chu a duh bik vak lo. Jiang Yan erawh in nga tan mah a ti zui lem hlei lo a, a bialnu nen chuan document chu phur em em in an en dun ringawt a, Jiang Wan pawhin hawsan zai a rel ve ta nghal. Jiang Yan-a bialnu erawh in mi pakhat be rawhin Jiang Wan chu a chhui zui tir zel a. An nun atanga thaibo chu a lo chak ve em em ringawt a, Jiangwan lahin Lao chhungkua hlata awm chu a lo duh ve hle bawk a, mahse kawng dang reng a nei si lo. Jiangwan chuan a ruk thei ang berin a unaupa awmna damdawi inah chuan kalin a unaupa damdawi in khuma mu reng a hmuh chuan chap zawih zawihin a bawh a, lo harh chhuak thuai tur a ngenin an inah ngei thlamuang taka awm ve a duh tawh thu te Inneihna tih vel hmanga phuar tih reng chu a hrehawm zia te hrilhin a natna zawng zawng chu a unaupa lakah chuan a inbun ruak vek a. Chutia rilru na taka a ṭah khum lai chuan Chili chuan a kut chu rawn ti che in Jiang Wan pawhin a lo hmu rang hle a, muangchangin a mit chu a rawn meng zui ta bawk. Jiang Wan chu a lawm em em a, a u chu lo ko chulin a unaupa pawhin a nau a hmu chu a lawm ve hle bawk a. Sili chuan a nau chu en vang vangin Jiang Wan chuan dam vat tur a ngenin an inah ngei haw tawh ang tiin a ngen mawlh mawlh bawk a. Thei leh thei lo hian a pa te thihna chungchang pawh rawn sawi chhuakin a pa chu mi tha tak a ni a, a chunga hetiang ti duh tur an awm loh thu sawiin Jiang Wan chuan A nih leh tu thil tih nge ni ta ang tiin a zawt a, a music zirtirtu gong chhungkaw vengtu kha a ni thei mai angem tih ngaihtuahin tum khat kha pa khan pawngsual tumin a bei tawh ngei a, mahse harsa takin a tlanchhiatsan thei hram kha a nia. Chutih lai chuan Sili chu rawn khuh bawrh bawrhin Jiangwan chuan mang ang takin doctor kohna bell chu a hmet ri a, doctor an rawn thlen meuh chuan a unaupa chu Biak theih a ni leh tawh lo. A harh leh hun tur hriat a nih loh vang chuan Jiang Wan chu hawsan leh rih mai tura hrilhin Jiang Wan pawh thuawi takin a chhuak zui a. Damdawi in pawnah chuan ding vang vangin a unaupa harh leh ve leh a nu leh pa chunga rawng taka che tu chu a hriatchhuah theih ngei beiseiin phuba lak pawh a tum ruh hle a. Kawngpui lam hawia a inher rual chiah chuan A nu kut ke ber Li Mo chu nui sawng hian a lo ding ran mai a, Jiang Wan hlauthawng lutuk chu a khur lo chauh a ni ber. Jiang in lamah chuan Jiang Wan chu hrem a ni leh ta nge nge a, nasa taka a kut chu thing hmanga herh sakin a thi phung a, na a ti tak zet. A nu chuan thinrim tak hian a thil tihsual chu a hria em tih a lo zawt ve bawk a. Jiangwan lakah chuan khawngaihna leh lainatna che te mah a nei lo. Jiangwan chuan chu hmun chu tlan bosan vang vang duh mah se, a tan chuan thil theih lo ang tluk a ni a, a unaupa nen an nunna thleng a nghawng thei a nih vangin sawi leh sawi hnu tih theih dang a nei chuang lo. An sawisak duh tawk hnu chuan a nu chuan a tuk lama party lian tham tak a awm tur thu sawiin tah chuan Gong chhungkaw lam atang pawhin Gong Su Er a rawn tel ve dawn thu a hrilh a, Jiang Wan chu a lo hlauthawng nghal hle. A nihna dik tak hretute zinga mi a ni a, an inhmuh vaih chuan a nihna dik tak mi zawng zawngin an hre chhuak thei tih hriain peh hel a duh hle a, mahse a thu a ni miau si lo. Lao Zhao leh a fanu pahnihna te chu inhmelhriat tir tura hrilhin Jiang Wan chuan an inpawh vak loh thu leh vawi hnih vel bak an la inhmuh bik loh thu sawiin a hnu erawhin ti ngei turin a hrilh bur a. Mipa sual leh khirh tak ni mah se a fanu chuan a hneh theih ngei ringin a thil tih theih zia a hre chiang bawk a. A lam tanga siam a tum khawp mai. Chutianga a ti a nih phawt chuan a unaupa chu hmuh a phalsak tawh dawn thu a hrilh bawk a. Jiang Wan tan chuan thil dang zawng aia pawimawh a ni bawk nen a hnial phal lo. In atanga a haw kawngah chuan Lao Zhao chuan rawn biain a rawn kal nghal lo a nih chuan Jiang Yan a biak tur thu a rawn hrilh pawr leh hle a. Jiang Wan pawhin a hmani lama kal leh tura a hrilh kha hre chhuak zawkin rang takin a kal ta nghal. Lao Zhao chu thinrim tih hriat takin a office ah chuan a thu run a, Jiang Wan a rawn thlen chuan rawn kal loh a tum vel em ni lo tiin a huna a kal loh chhan chu chhan tha tak a nei beisei thu a lo sawi nghal a, Jiang Wan chuan a kut an tuam bur chu a hnung lama thuk ru tlat hian chhuan lam hrang hrang te chu an siam vel bawk a. Lao Zhao lah in dawt a sawi tih a lo hrethiam nasa mai si. A rawn pan hnaih takah chuan a hnung lamah a tawlhna lamah a kut chu a tawkna palh leh nghal a. Lao Zhao chuan en sak vatin a meng rum hle a. Engtia a tihnat nge zawt nghalin Jiang Wan chuan chhuan lam siam tur a hriat lohna lamah a tihkan thu sawiin Lao Zhao chuan chhut phah a chhut tirin damdawi bawm a la nghal a. A tuamna a phelh zawh meuh chuan a kang lo tih a lang chiang ta hle a, Jiang Wan pawh a thin a phu ve dup dup mai. Lao Zhao chuan melh chho run runin Jiang ho in hna a hun bak thawk tura an tih chuan an thusawi ngaithla hauh lo turin a hrilh a, a thusawi a ngaithla lo ve thung a nih erawh chuan a ke a tih tla sak tur thu sawiin a vo leh riap bawk. Jiang Wan pawhin Ka zawm ang, ka zawm ang, tiin a thusawi chu a tan a pawimawh ber thu chu a hrilh zui a. Chumi hnuah chuan ngaihtuahna tha tak neiin Lao Zhao chu a hmang tangkai thei a nih hlauh chuan a tan a tha tur zia a hre chhuak a. Dik tak chuan tiin a kut a tihna chhan thlengah chuan an chhungkaw hming thanna a innghah tlat thu sawiin Jiang Yanan an pahniha a rinhlelh thu an hriat vang bakah a unaunuin a duhzia pawh a hre ngei ang a, chuvanga hremna tawk ta a nih thu hrilhin Lao Zhao chuan amah a rinchhan theih thu a lo hrilh ve hluk a. Lao Zhao bulah chuan pangchang tak hian a kianga a awm a nih chuan a him ang tiraw tiin a rilru suk thlek sak ngei chu a tum a. Lao Zhao erawhin a chet dan a zir lo tiin Jiang Wan pawh Zah zum hun a ni lo tih a hre ve kar. Chhut phah chuan nem thu lehin Jiang Yan chuan nula dang a neih thu leh a hnenah ngei document la turin a tir bawk a. Chutiang chunga inzawmna a la siampui chuan a thin a khei hle a. Jiang Wan erawhin naupan tet atanga chhanglian dun an nih bakah Jiang Yan hnenah dam chhungin a kiangah a awm reng ang tih a lo intiam tawh tlat avangin Aman a duh lo ngawt te a nih loh chuan a kalsan theih loh thu a hrilh a, Lao Zhao chuan amah nei tur a hrilhin mi bum ching a huat hle thu hrilh zuiin dawt a hrilh a nih vaih chuan tiin rapthlak takin a sawi sak dan tur a hrilh zui a, Jiang Wan erawhin hlau angin a lang duh tawh bik lo. Hun nuam tak an hman dawn lai takin Jiang Yan chuan a rawn be buai zui a, Lao Zhao lungawi lo sa bawk nen Rei pawh an inbiak hma chuan dah sak hmakin Jiang Wan chu a pum bilh leh ta hmiah. Party neih ni pawh chu lo thlengin Jiang Wan leh a unau nu hrawn pawh chu rawn langin a unau nu chuan Lao Zhao zawngin a mit a lo len nasa hle a, Jiang Wan erawhin Missis Gong chuan a hmu ang tih mawlh chu a lo hlau ve thung a. Chutah stage lam atang chuan host chuan Missis Gong Shoer chu a rawn ko chhuak leh ta nghal a, hmeichhe hmeltha leh nalh tak a ni bawk a, a confi hmel hle bakah a kiangah chuan Jiang Wan chuan a mi hloh leh huat em em Guan Wei Rang chu a hmu zui ta chiah bawk a, rang takin a hawisawn zui nghal. Chumi rual chiah chuan a unaunu chuan Lao Zhao chu a hmuh thu lo sawiin Jiang Wan nen chuan an mit a intawng zui zat a. An lam pana lo kal hnai zuiin Jiang Wan chuan a tih tur zawh vat vat a, chulai hmun kalsan thuai chu a duh a. Lao Zhao chu lo kohin a unaunu nen chuan a inhmelhriat tir ta nghal bawk a. Lao Zhao lahin an thil tum chu lo man nasa tawhin tawng tam duah loin inchung lam room ah inbe zawk teh ang tiin a kal zui a. Jiang Wan unaunu pawh chuan zui vatin Jiang Wan pawhin a melh ve tawp a. A rilru tak chuan thik hle mah se Lao Zhao chu a tan chuan bungrua hman tangkai tur pakhat ve lek a nih thu sawiin a inhnem hram hram a. A kalsawn ve tur chiah chu a hming dik tak Su Yu tih ngei mai chuan Guan Wei Rang chuan a rawn ko ta mai. Hriat loh der a tum ngial a, a rawn hnaih chilh zui tak avang chuan insiam rem vatin a hre sual a ni ngei ang tiin a nihna thar te chu hrilh ve mah se Guan Wei Rang chuan a lo awi chhe te lo a, Hmusit taka nuih velin Jiang Wan erawh chuan nga tan mah ngai lo angin a awm ve tlat a. Guanwei Rang chuan an hmel an pian leh engkim in ang thlap a, mi hran daih an nih theih loh thu chu ring burin amah ngei a ni tih fiahna chu a neih ngei tur thu chiang takin a hrilh ta hmiah a. Lao Zhao naute zinga pakhatin Jiang Wan chu a rawn koh takah chuan Jiang Wan pawhin rang takin a kalsan ve ta nghal. In chung room a han thlen chhoh chuan a unaunu chu thut phah ah kawr chhet pheng phung a lo thu a hmu zui zat a, amah ang chiah a nawr lui a ni ve tih a hre bawk nen Jiang Wan chuan rang taka pan hnaiin Lao Zhao lakah a hming a mawi a thup a, a chawi hnu chuan a unaunu chu kai tho in hruai chhuah mai a tum a, Lao Zhao chuan a lo dang leh tlat. Jiang Wan chuan a unaunu chu lo kal hmasa tura hrilhin Lao Zhao nena inbe tur chuan a awm khawtlai leh ta zawk a. Jiang Wan chuan a unaunu chu a vawi khatna a nih avanga khatianga awm a nih thu sawiin ngaihdam a dil sak nghal pang a. Lao Zhao erawhin ngeiawm takin amah ai daiha a that thu lo sawiin a hmaa car chhunga an awm dan pawh kha tun ang chiah a Jiang ho duan lawk vek tho em ni tiin a zawt zui bawk a. Jiang Wan erawhin Jiang Yan a hmangaih em avanga a phatsan tih a hriatna nen a laka phuba lak a duh vang chauh a, khatia che ta mai a nih thu lo sawiin Lao Zhao chuan Jiang Wan hnenah chuan a bawm emaw chhan leh vang awma hnaih a nih vaih chuan damlai hremhmun ngei mai chu a tem tir tur thu hrilhin a vo zui khui khui a. Jiang Wan erawhin Wei Rang laka chang a him nan Lao Zhao chu a hmang tangkai thei dawn a hriain nasa taka tihlawm chu a tum hle a. Jiang Yan chuan a unaupa han chhaih buai hlak duh viau mah se, Jiang Wan chuan an chhungkua mai bakah amah ngaihtuah hmel takin a inrawlh ve a ngai dawn si a tiin a dang thei ta hram a. Lao Zhaoan a thlakhlelh em em a taksa mawina hmang chuan a tilawm zui leh ta bawk. In hnuai lama an chhuk chuan Jiang Wan zawng chuan Jiang Yan chu a lo tei vut vut tawh a, Jiang Wan a hmuh ve leh khawi laiah nge a lo awm daih tih thinrim taka zawtin a zawn nasat thu a lo hrilh a, Jiang Wan chuan that deuha chhuanlam lo siamin Jiang Yan pawhin a awi ve mai a. Lao Zhao pawh a pu leh Ngawng Saw Er lo inbiakna bulah chuan phei ve in a pu chuan a lo inhmelhriat that tir leh hle a, an inhmuh lohna rei tawh bawk avangin Lao Zhao chu a la hria em tih te lo zawh sakin Lao Zhao erawhin nga tan mah a tih hmel lem lo. A pu erawh chuan an hlawkna tur lam chauh lo ngaihtuahin a tupa nena inkawp rem tak an nih ngei chu a lo beisei ve thung a. Chau Er pawh chuan kum nga liam ta an inhmuh hnuhnun ber kha a la chiang hle a, khata chang tawh a lo duh ru tawh a ni bawk a, tunah phei chuan mi hipna ngah leh Mipa duh zawng tak a ni tawh bawk nen thla leh mai mai chu a tum tawh hauh lo a, Lao Zhao erawh in nga tan mah a ti ve lem lo. Jiang Wan te an rawn phei ve takah chuan Gong Xiaoer chuan mak a lo tih hmel ta hle a, Jiang Wan chu ang tih chu a nei ve a ni. Jiang Wan lahin fel em em mai hian Jiang chhungkaw lam atanga an fanu palina a nih thu leh Jiang Yan nupui hual a nih thu te sawiin a lo insawi mar nalh nasa mai si a. Jiang Yan lahin midang hmaah chuan a lo thlawp tha ve bawk nen Gong Xiao Er chuan sawi zui em em lo mah se a melh danah chuan ngaihdan chu a nei ngei niin a lang. Jiang Wan chuan message dawng zuiin Weirang niin inhmuhna tur leh hmun tur a rawn hrilh a. Jiang Wan chuan Engtin nge a number te a lo nei thei tiin rang takin Jiang Yan hnen atang chuan a inthiar fihlim zui a. Lao Zhao pawhin a hnu lawkah chuan lam siamin a zui ve ta nghal bawk. Jiang Wan chuan Wei ranga inhmuh duhna hmunah chuan a kal ang nge kal lo ang tih a ngaihtuah buai hle a, a kal a nih chuan a ringhlel zual sawt dawn tih leh a kal lo a nih chuan evidence te lo nei ta se a nun a chhiat phah vek thei bawk nen a rilru chu a buai hle a. Chutih lai tak chuan a hnung a lo ding reng Lao Zhao chu hmu thutin rang lutukin a phone hum lai chu a hnung lamah a keng nghal a, Lao Zhao chuan a melh nasa hle.